Ming Chu Henry Sai ngora kania Food Microlab hian founder at technologies kani Food Microlab hi sang ni som hi kum tir lam khan din le pultan ania ing wangi nge kan lo din kan ti chuan Mizoram hian mushroom cultivators tan har sat tam ta oma chu achi du huna mu tur om lo le enge ai mushroom ai chi pa khoi ai du tan du huna fresh le tu om lo wangin bazar mu tur om lo wangin enge kan tiang mizo mi pui te hianin ramdanga tangin kan job lu ng sa MMA chu mi problem ro solve tur chuan Food Microlab hi din ani ke mani Food Microlab chuanin pachi tra kan siam chuka a culture tangin kan siama farmers te na po farming technology business a chang thai tur sustainable agriculture farming hemi chungchanga hianin karon ding chanania chon kan thalai le khathiam jok ten agriculture farming a hlok jok le enge entrepreneurship anok tu anok tu theinan model hemi thalai ta tan model ni kan tumba chuan shifting cultivation kan thrianga hei hi enge tunlai khovel changkang zela agriculture farming a hianin global warming te om na sa chu wang chuan smart farming kin nge mi in aizunna nge low hal te one shifting cultivation nei lo po thalai le khathiam jok ten le khan zir pa mo na thopa tiang business an tran theinan chumi problem so lo pui tur chuan lo promote tur chuan hemi my Food Microlab ti he din ania chuanin tuna hianin Mizoram focus nen tang kopin integrated project kan kalpui meka spawn Mizoram kai to del theinan le cultivation lama mi pui le helaya fresh kan mu theinan variety sang te por research benia trials success to tam ta ko ma chu kan cultivators te le inge min lo dor to kan consumer te ne na ti hian in technology hi kan ta chok thina chuan tuna hian in search pa hian college student te botany student ten helaya huna hian kan huna hian research te an lo neya practical te an lo neya chu wang chuan tuna hian MZU te Biones Incubation Center te le Mystic Mizoram Science Technology Innovation Council ten and skill development training both soi social turin ti hian matuk kan nei ni Food Microlab in kan din na chan pakhat kan mission chu Mizoram hian in le kan sikle sa in thla ka wangin global warming om na sa MMA chu ba mishring lifestyle diseases kan nei ni chu eng wange kan ti chuanin kan thil ai ani kan thil ai hrisel lo chuanin mishring a hrisel thei lawa sa chu kan thria kan duwa amar chu sa chon cholesterol je ne ya fats te ne ya chu mi so tur chuan pa hi kan lo promote dona pa chuanin hrisel tam ta kan ya fats ne lawa chu ba ka health benefits medicinal properties tam MMA chu meat replacement durin sa replace thei durin he mushroom hi Mizoram kan promote chuan enge kan tiang achin dan sang technology oma tuna hian pasi te button mushroom te shiitake inoki te po kan lo ching chho do tuna hian oyster ri 100% in kan success to achi hei ding zat kan siam chuaka culture for a variety rang enge kan tiang namdang ina an siam thei chu kan siam thei ni helai hian mo chu wang chuan in thalai farmers kan ti SAG, FPO, tele businessman atu tan Food Micro hi helai hianin kan omrenga in tan kan omrenga chuan sarkar ani mo institution ani mo NGO ani mo mitaya puin kumin thopui thereng ani in tan kan omrenga ni technology travel India ma national level quality changpon enge mentor te kan ya chuan hemi spawn quality yani kini chon culture cha kan siama wangin first generation second generation in commercial in controla chuan vai ram matangin job lo tam kan ti kha pachi kan job lo na sa a khoi kan job lo na sa a khoi phei chu kartin hian nuai chuang Mizoram poisa hi vai ram a chu thini Mizoram hian in sikle sai na mila agriculture waste recycle atangin bupol te thingnoi atangin pa kan khoya atinge Mizoram hian kan khoi ve thelo kan di chon pachi chaum lowa skills om lowa chu karon solve tum ani e kalome